ding di collection clear tu te in zafa in zibai kabu ka chu kan channel te ila subscribe lo ni chuan min lo subscribe to ring kan in so me ole tun tu ma chuan IG a Instagram lama Mizoram au o ti page nei tu pa naw kha kan khel ho luk dona I kan video te ti ra changa top thing amin lo clear sak turin kan ron ngen chi a azyang ang hyang kan char me nge ni som thathum sang ni som ni pali Sunday darsari le chanve a ileng chhuak kha irun ho tamya lawa kanaw kangai hle mai che engber nge thudik ti sha thar khopin ikal ta si a I u hian ka thla don lo a chhana dik tak ka mu ma lo chu khami zana ikyanga om te po tu te po lo ni sela do tam lu tu khan din hlel na min ne zwal tira I khe sa top mei donin ka sha a min pui thei turin omem ting ka au chhuak top ta mai ani kanaw hian ka zir thei nan taksa ri se lo tak chungin na arem rem athok kwal ve china ni som pakhat thathum chang ni som ni pali po hian driving test nei tumin akala taxi te khaltu mai bo sei ve mek lain ma se ni som thathum chang ni som ni pali zana chuan ani in ron phone in a u kor hlui ho ron lam turin a ron bia a himizan hian ani tin lama kal tura kan ngai me ya ma se a bial nu tele midang tinen lo om hawin hei po hian nuwa kan sha chwale chau ani atuk jing thotana chuan arwangan mu thu kan cheta a thi dana hian kalung adam theilawa a om dan zong nen din hlel neng ka khata police lam kan bel to pani ti chuan ke ma nge pon postmortem turin thuthluk na kasiama tun thlengin a result ero kan la shelaw ani postmortem result hi ron chhuak te reng po ni sila rin harsa ka tivya wing ka ring chan thatak awom ti chuan statement dik law tak kan hmu hnuai ero how takina top mei dona kan sha dawangin ni som thathum sang ni som ni palia thil thleng chu karonaw chwa puita ani kanaw hian ro rel na dika hmu ma lo chu ka top san lawang ti in a u hian aron posa ole he tlangwal khongai thak tak mai hi zaion lai ram moya kumsom ni pakhat mi ani a ni som thathum chang ni som ni pali a leng chuak kha a holawa a thina chungchanga hian mitam takin ngai dan kan neya tin IG lama po khan inlova enanga inlova share sakwenga he thina chungchanga hian anaw ngonga hian aduk a om ni ti na soya tin khamizana ompuite abial nu tele achan te khanin an call te an message te an delete vek thu te soin arin hlel om le zwal emema tin arwang thala khi kan ron da chhuak fia thei don lawa achan chu chen khata na hmu shi om te ni theya wangin kan ron ti blur dewa chiang takai modu chuan IG lama khanin lova en mayanga ti hianin fila gol bana thu chungin alawin ok angkha ni ngai dan tam takapiang theya tunlai kan police te case kal lai ni wangin ke ni chuan soi thui theiwak kan nei lo wangin kan ngai dan te comment section lama khan kan lo tilang vengat chu mai ba ka khanin kan video te hi kan police lam ten rang takan chui chwa thenan mi puin kan norway hi ngai china chu wan chuan kan video te hi adar zau theng berin milo share sakula IG page lama po Mizoram au o ti page kha inlova tlonga in support zia lantirnan inlova share sak vedonia zai on la rammoya he tlangwal khongai thak tak mai hian ro rel na dik tak a mu theina turin kan zawai hian tran ila tlang tiang u